Mizoram zai thiam te zinga thil theng zen zen ngai lo kum khat thil thua awat la fai vek thei om chhun an hialang kum sang ni som ni panga chhunga awat om zawng tila kan soi sual om lowe awat om zawng la fai vek thei om chhun tu nge ni ang atan chuan kum chin chi atlak awa han ni don te lul em adam chhungna thei ngil to lo tur thil ani tlat chhun award zawng²la somni panga best new artist New Artist of the Year lo man dong tu chu zawng²la Ropui award Song of the Year angem dong tu chu Fu Jiang lo mo zawng²la Best Male Artist Mizoram chu zawng²la ale tian pathian khoi na sara le Mizoram mi puite sara tun kuma lak thei chi chu ka la vekto khut be lo kum sang ni som ni panga chhungin heng award pali chhun award best new artist te lelte new artist of the year te rimoi song of the year te moonlight award Mizoram best male artist heng award pali hi kum khat thil thua ala fai vekani he thil hi Mizoram zai thiam te zinga kum khat thil thua award pali vai le khata kum khat thil thua award pali la thei adwangot ta ve ang ka heswala ni chuan min lo se thiam ta ula kashiat nate atlema chuwang chuanin kashiat chin ai ro chuan kum khat thil thua award pali la vek thei om chhun zai thiam mi pa a chuan jel ro sanga anitlat atan chuan kum chin chi atlak awa han ni te lul em he thil hi thil thleng zen ngai lo ani thil ropui takani wangin karon da lang ve ani ale tian pathian khoi na sara le Mizoram mi puite sara tun kuma lak thei chi chu ka la vekto khut be lo